pami chuana pasal chu en vata chuta Julie chu leinat mel de wina han en le a awan doi thlak hle mai anaviaw em ni chuti ni chuan ni wa ka ikal thedon ri lo ti na nyang mo han ti a Julie chuan dana pa chu engang chia na nge ni ti dana lo zo te lo chu zia lo ti ri ru hlia New York ka chuan ka kal veri don te lo ni ma se han ti a ashoka no tu omang main sui har sa ti a danai ro chu tu na tanga ri lo ti a thlok chuak mai don ani apa ni miau si a chu zong chu ni mai han ti a ani tak chu pami chuan han ti a ani po mela danglam dewa apasal chu han mela kan kya ngai lom le thedon ti na ni mai lom Julie han ti a chun chu ya Julie in do kana ki lai chuan adam chuan ron pana amel lim tak me wang chuan Julie chuan nuam lo ti ri ru hle maya karon fin ve thei cheng em engtingi lo cha a kan do pa ngai tui kan ti te khem ni lo cha han ti ve lo ama Julie chuan lu thinga anepkin chu han pot phara arthui kan kalo cha zo chia ni idu zong ani ve lo kha ti a ka chen chi ni chui she tam te e ani lom ni Julie ti pain a thunna cher nghen chan chu adama chuan ngeng ara kai du zong te ka silfen ngai na zong te ka thlen du na hotel te ka me che du zong te poise vekin ka ring han ti li a khongei na dam Julie chuan han ti tham chia ka adama la chuan poisak lo mel sitin ke po hian ka hrichang khop che sin Julie ilim viau te ilung ngai te thil enga mo ve riau ni lai te tu nang huna iril ro lo thona riau omang te hi press ko tani chunga engthila mutakati ni ti ka soingam sak mai han ti a adam engthil nge Julie kan soi dun theilo vem ni kala kai zep theidon le mem ni engkim zep lovin min shil thin si a hetianga tlang taka zep nei lawa thil soi ching mi ni na hi kalau ngai san na tak che poni si a engwanga tu na taka zep nge ni i har san na chu engwange ni chu shalom adam press ko tawang mo engti jange idil chotle mai adam chuti emni ani mai the ma se ta na mi dikle tha angai chu ni la engange lama ka tan mai lawang Julie chu kun la pa ko soi chak lo ni e han ti sapa engwangin mo ka ngai dan chu dikai ngai wangem ni he thu dikhi pommei lau jok em ni adam chuan ti a Julie chu lo dak chhuaka ni lo chu tiang ani lo ti paina dam chu han ena dana hian min mangaya chu chu ka hre chiang em ani an ti a ma se kalbo si a engting e shiat email a langreng alom ma se khan soi jok ange gelwe ya ka zo talom ni edana chu apa that meul owangin apa muturin kalbo ri mai ani naktu ka lo le tle mayang chu wangin nanga lo buai ni tur om lo ma se Julie ngai to lo theilo che kan lei nem ti paina dam chu asira chem te ban pain isha ta in press ko tho hi ka she zokin karing chuba gani min khan enthia le tonin phone anu tapa bilai ka she pala Leonel press ko ta chu sel khopasin adama chuan han ti a Julie chuan chu tiang lam hoi de chu sha ta lo be seri ruk taka wangin chandan pro alo swang to ave ro rowa ma se taka chu chanchini na han den meu chuan ari ru chuna le tho mai longai thate adam ka abi khleinem hei ni na lam thil hian engamuthi tak chon har sana thlin don ti chu ka mutlang ve ve kasin dana poina shelok ve vek bok ma se kanin mangai ton dun miau si a han ti lui venga ta adama mela chuan makti na thinu na te lo lang chuaka kare makati ngot me che Julie me che poi soilo mi thatak nin kalo ngai chi a ma se lo a tak zitani I thluak thol taka khan mu mangram lama du thu sam thil le kilo khung vek zuknia wana tregin le ai ron tlathani hi ka soyom ja chu shaem itlang na ye hniam lu lai e mai ka ti na ni chu sumin khovel hi fan chwa the ni mangai na ni lovin rilauti a chuan ni runat na le shom na mai ani zia in mu chuak thoyang ti ka sha ni han ti a Julie thil cha chu waitress chuan ron choya adama po chuan ei tur chu man mo taka ron peturin lo cha ve boka pami chuan ral khata tangin Julie mai sin tron chu lo mureng adama han meng nur de po chu mureng ma se a chanu chu pui ngai nia shat wangin a coffee in tur chu choi phei pa in karon fin viang cheu chu ka tha hi zoi riau mai tukin jing breakfast ka e tang to khan ni in ka sia ka tlumei don in ka sia ti pa in Julie bula chuan thut munarem ve tangala Julie chu thawai thunga an choi chon tling ta fel chu ni tamaya adama chu ngoi de runin biak nuam lo viau na chungin pami chuan haider luitlat Julie po ngai sak lo chuan adama hlir chu bethunga Julie chu lom tak zet gelwei te chunga hian lom thu soi sen lo ba ni ngot renga masidana hian thauthale tak tak ta ni se engang takin he mi te no pa hian nga yang mo anla puidu chewngem ti ti na swang to ani newa mase chulam chungai to azui du lo engma danglamala omle nem amangi khalani Georgian be po amo yangin ala moi ring thosi a
danan ni ni khatle ka thang bo san mai wanga anni mangai na ti chata om han rin chu thil ni tora ni lo an choi kham chuan breta zo a tui chena dole dolo zo tuma dakar somni pali chural thwai thwai se du ni chu wangin hun khoral dan tur mol chulung khama ma se thil tu manga puitlin ma chuan thil dangin ron bo boile zota pamina fapa breta zon saklai chuan hola lo ngak renga chuti lai tak chuan korin le to ni chuan ti sa sen du karon ha a ke korwara ha a silk pwani na lu chu vet kwala shilok ang shima kalau lu chele kamudu ta karon mu che ni e juli chu en paina ron tilut ngal borbora juli thung chuan a mu du lo ber mu anga lo ngai ve thung ma se in hera chunula chon ma chon ta a min mu du mo han ti a ke chuan ni che lo ve kanu zokin mole forest be ya thingpui ron in turin asom che ni thingpui in thinin lom ni juli english so zong zong hi chuan coffee ain thingpui ngai na jok sia korini chuan an ti har hara ino min som na chu kalom khop mai ma se juli na han ti chuan korini chuan ma se thimata che kanu chu thin ur viawang a ri chiang du le che nia ka soitum chu he chung ko jinga lo tel ve tum si chuan han ti a juli chu sen up chu thil chu oi lo top he me chai dana ne ta na lo be se khani si a thingpui indun ringa chu ngai dan thaber ni in karing lo korin kalom thoi ro chu ron shil thei chuan han ti a soi zo main korini chuan lo put chatli a kanu chu he muna local turiani du emni in ya si chuan local meyang I chante point solaya I local chu point tilawang anlom khop zokang kanu chu thiana siam tu tan chuan thian tak mel mata ne ro hlom takani lo ti a miron soi thai ni mo ni lo ka soi tumber chu kanu do dal tu te chuan an ti swal fawang sharing ro I kalbo huna gelwe ti hi anla omzuengem juli chuan alu thinga inu chuan dana chungchang min soipui adu ni thingpui un tur shimshima min somani lo ani lom ni dana kalbo ti she boxi a han tilui venga ta korini chuan makti me zetin juli chu ena chung te chui lo sha ni mo han ti ha sha e tukin jing khan phone in minon bia lom juli chuan lo ti a korini chu then sak enge mo chan chu nei nge ang ti karing mase ke chu nei la katel lawa Miami lama pandei chu ka ngai dana ni ve lawang Miami ko pui chan chin che chu ishe ve vek om si a nom si bolna tam si han ti a juli chuan oilo me zetin Miami a han ti a ton tuma zet chuan juli rel ru chuan na tak zet to ni mangai na hunri lo ti a alo char chua ve chu ti hliamin au malu tuk dewani dana chu apa mutura kalbo lo ni lo top te chiang ta si a korini la chuan ila shilawani mo kanu khana kalbo ti shilo motia tokin zinga danan a phone chi te lo shilo topani he thil enga motak zongani phot mai ani lom ni juli dana thil ti dana hian full mark pek tlak hialani e hanti a juli chuan na tor thei ta bik lova I kalbo thei lom ni korin I thu soipo ka she du to lo I do soyemo inu do soyemo enga ma chu ka she pe to lo dan chu ka ringa min mangai nge yang ti po ka ring a chan thate ni lo chuan min ti der du lawang ti po ka sia alo kir le dona ka sia a kalong hak reng bokanga hanti a korini chuan thin ur zetin I a le mai dana chuan athu soi chui ring don te soi reng alom nei che tum lo ti poi shiringang ma se ri runa taka omi du ni hi chuai chuan in le I ram lama I chena ingle na chuan hole ta thoi ta che I dan che mi in ti chang kang tak mai hi nei la ri runa na chui pum pel zo kanga hanti ta phiara juli chu in hera pon lama chuan atlan chuaka kailona chuan in pal thanok noka hun enga moti chen chu ari ru ti jang khai turin han hoi wangwanga chuta akebin lam chu pana kong chu khar me khuma chuan a mai phumina trap zoi zuya tailam thengina khuma chuan lo oma a trap chu lo mu hil zui sek ni in alo har chuan khwa lo tai le to a athawa intifaya dar thlang ma chuan a ding rana amel chu mu anwam lo hle mai le ngal ma se poisa chuang lo asam chu khuina maya chuan powder han noya asam khui chu da angoi rengin tukver bula chuan han ding wangwanga reilo te a khwa thim mai dona dana khan nak tu kai mo nak ti pa emo alo horin tho soi ngei maya chu hun chu lo thleng phot mai se dana chu ring phot mai thurani chu juli ngai dana ni chu mi zan chuan ma chu in zania ya adama pol alo lang haulo tv te en zo noi na muta thoya zinga breakfast ei line bread te chuan ron pana tui chunga han thleng veli du em juli ron ti rewa juli mel chu adang lapa ma se bread te beidon chu nuama ti silo arim ti tholo shilvia ti chuan kebina abikini haturina lota denene na
amalama anhun mandan te chu a hre chuak vongvonga brete zong no pangti taka engma thil thleng a hre ve tak tak lawa nundan mol tak chan no pangfel tak ti nuam tak mai ani ve maya ma se hlim takin tuipui chunga chuan an tleng kwal dun zak zaka chhun chu ei turin hotel lama an kir le ta a Julie chu ha hle a chaw em bok ma se kailon brete ne nan zo chholai te chuan anin chawin an nui vak vaka kailon topa adama loading ring chu han muthota adama chuan kalonghak ring che sin Julie forest bay train thu thona lo thenga I mu ma saka thaberin karinga lo ti a Julie chuan thu thon a dan ne na tagin emni engthil nge khoya nge mino entier te a han ti zungzunga phor mel le a heta hi ti pain adama chuan le khaip envelope chu hlana in chuanu lokhan shofarin aron kenga ni han ti a Julie chuan engti nge dan ne na tanga local ti sha the han ti a adama chuan press code ne na tanga local ni ti ka soi leinem forest bay tagin ka ti mai lom chuta tanga local chu ni lovem ni lo ti thunga Julie chuan le khaip chu honga lekha chu han la chuaka ama saberin aron thon to ming chu han ena dan ne na tanga local chu ni te meu mai Julie thin chu phu dot nimin lama he muna chua san mangi ya dana zia kani aron soidanin dot lo shil chungchanga poeti zia le ti na ta she zia te ron zia ka angai san mi takani zia le ame chi du mi takani thote chu zia ka ma se nu le pa du da nang ei zo ma tum thole anu le pa te nial kal tur chuan alo la mangai tok lo nia in ngai thote ron soif tela chu wangin aning kar chu han chun zom zel the ni lo zia te ol som lai ber nia ringin in chen filmei tha arin zok zia te aron soya athuziak top lampe chu Julie ril ro chu chunna khermai adama chu thlanga nei mai turin aron shila alim na turani zo ka be sei thote nen Julie chu dang sopa ko chungte chu aruak vekina sia theini se thi dai me du ngala chanchina thawak nange adama chuanan tile ngala adama mel danglam tak mai chu Julie chuan en po en du lo akuna aku chuan lekha chu humtlat ataksa chu che patanga keler thlengin akhor dardara adama chu han ena mitmeng zaidam tak me alo ena mu chuan atra chuak zoka adama chuan min shel shat khera tol ave Julie ere ro chu ka shat pui vek chelom he muni chwa san deyang kan hena local meiro voin chanu nge hian kan kal bo dei donia thildang danga lo thilne ma hian han ti a eng thildang nge thleng le to chuangang ti pain Julie chuan akuta le khaip chu ena ma se a thaveke adam ekyanga chuan kalo kalang to nai ro min kalsan ri ro in ngai to film po ka mamo e han ti le a adama chu han nui sak a thalo matia kalson ve tangala Julie chuan ngui tak chungina cabin chu pana khum chunga chuan han thuwa lekha chu han chiar nun le a dana koziak chu fia tak mi pa tak ni turin alo be seril ruwa ma se a mei che horop ria win asia han en non le china dana koziak alo la mungai bok si lo adama khaning tin nge dana ne na tanga local niarin thei aril ruwa rin le na lo oma mathei lovin anthia le to ni atel ve in han ringa aril ru in thilrin hel thei om te chu handap kwal vela ma se fiana engma nei thei chuang si lo alu thinga chhuat lai chona ve ta seka le khaip chu han la le a ama lo mu ho lo chu mu chuak ta a chu le khaipa chona pona tuma mimal address a chuang lawa kwana pen hotel ti ani top mai ani ni thum kalta a forest bay tanga somna an mu ang cha thauka ni aswang tuana in khami le tuna mi hi thumun ni te han ring dewa ma se ni theidon em ni loni ta sila aum zia chu mi toy mo berin hele khathoni azia ni mai he hotela cheng ve hian le khathon chuan thler non le thina adama kuziak chu ni na shelawa ma se a kuziak ka ti danglam thei tho boxi ma se chu tyang thil rap thak le tenom chu ti du don em ni reilote a sha chwale thei mai turani ti ashenge yom si a kong le lamai ro chuan apoi selo poni mai thei bok chuti huna chuan ama nen an loin nei man to in helai mun an chwa san dei to don thawa asoyang in United States a in ne rot khani a chuta ram sang sang fangin zin kwalan tum mela danane na mai chana in bile toremo hanin chau chuak le toremo chuan hapta karta maliam man nge yang athil suang to avel awang chuan taksa chu khor lok loka polina tlan lut thoya amai te taksa te han ti huwa engle khole adama tellovin helai ram he chwa san phot turani ngaidana siam ngeta abek le passport te han la khoma aim pe fel vek no chuan aruk te na kabina tang chuan a rel ru chuaka longthlun na muna devita motor launch lo omrenga mu chuan amandan te thiam wangin alom lea ti chuan mitlen pan turin tuipui zau tak chunga chuan in khal chuak ta a
New York thleng tur chuan hun adu rei hle maya kalphalna visa nei si lo Toronto a United States Consulate ne na chuan kalphalna chu abeya chu chuan hun a kho Ralte hle maya mase topa chuan New York pan tur thlona chuang ve thei ta shama Kennedy Airport a thlen chuan khwa pot lai le to a airport atanga khopui lamlu tureng kim mai chu ngui roi mai na sia a he khopui ro pui tak dana in le lo om nei atan chuan khwar thak ani mai sia dana zong tel ve ni se chuan dan dang zar mai tur hotel mingla chu shetlem le maya driver ne na chuan pier roi turina shila Chiburo bridge anzo lai ti chuan kartuk ver tang chuan amu thei in sakro pui tak tak te chu thira pier hotel chu 5th avenue le 61st Street in Suifinalaya chuan a ding lua meya Julie cho pindan lua tuk ver tang chuan chu khopui sleeping city an lo ti ve mai thin thlir chuan adak chuaka chu khopui chu muhil ni om poina langlo Central Park bula carding pia loka chuan police car tlan ri te so shat theya ainsil fai nu chuan khumdup nuam taka chuan amua a chawina ha to boka muhil ngal maya alo har le meu chuan pindan chung te chu lo eng varin tuk ver tang chuan ni eng chu lu trui terka ko na chuan metria changtho phem ro le coffee lak tira ain thak mai na nin bua le te thia te chuan a thomno te chu thak ta a terka in treya e tor lo chopte an mu chuan a lom le a aril po atram to le a chuta telephone nei tu te number zon olna lo om ring chu han muta a film khor takin han ena helai khopui chunga hian Prescott ming puan tam dan tu te chunga I to aneu newa Prescott ming zong zong han phone kwala chu thil ti chia ngai si lo chuta danapa bank pulpui ber Scott National Bank chu 6th Avenue a om tia she theya telephone number chu han toy vira do thei takin chana nga krana masi chang tu re reng anom ta si lo asana chu han ena achan om chu she thei maya dar kwa pel or chawani chuti ni chuan bank chu lein hong lo por ani mai the ti chu ngai dan ani breakfast e kham nu chuan hotel chu chwa sana muang chang in 5th Avenue thlera chuan akala dor tuk verin hong te chu thlir kwal vela chu khopui ko thler in kokal chek chuk mai fel thlup mai si chu crossword puzzle lian takani na te chuan atilim lea tui chik chuak moi tak tak rong chi sang sanga in phu chuak sung sung te chu munom le na sia pier hotela lo ke le chuan dar som le chan velai ni to a kongkhar veng tu pa chuan hoi hom takina lo bia a len wa vel chu nuamati le ti lo lo zota Julie po chuan nuamati zia te shilin lom thu te soi veluama telephone lambok chu ngai ven zui le ta a telephone bula lo tho me chinina chuan Mr Daniel Prescott a chen na a sia ta du thole biak po du thuan shila me chia chuan makti zetin Mr Daniel Prescott moi thi Miss Osborne han ti ha a Julie chuan ni e ti a me chia chuan han ti saka ma se chu mi nu lok chuan line chu thi a re wong wong meya ain zum loi mo ti to a ni ma sela Julie chuan do thei takina nga ka topa me che o hian Miss Osborne em ni ron ti ta a Julie chuan makti mel takin ni e tunge ka biak hi han ti a mara iliat kania Miss Osborne Mr Lionel Prescott a secretary kani e Miss Julie Osborne ni tura kan ngai ringot chia ka ti dike mo me chia chuan ron ti a au phoi chu chimlam u phoi ang le a Julie chuan dike ma se ka chanchi ni shaim ni an ti ba nak naka mara iliat chuan Mr Prescott chu to na chuan omri lo ma se mu che chu du khop chen ka ring Miss Osborne chu wangin dar so pani le achan ve local the don chuan I mu thei dan tur kalo ruat fel sakang che ti a Julie chuan na mu ye lia ka dana mu turin mo han ti sapa ni lo Miss Osborne I mu tur chu Mr Lionel Prescott a dana pa ni mara ilia ti chuan a ti a Julie chu che chang lovin a ding rana Mr Prescott chu a thawak loi mokatia han ti a kashia dan chuan chu tiang that lo na engma nei lo dar som pani le chan ve local manangem ni lo ron mu kher chungai ka ti lo ka lo me mi siliat ka ti swal palani karon ti boy che wangin poi ka ti khop mai longoi rilok te danai biak po thei dan tur po ka she mai theisin chu zonga tul lawang ani le dana chu office a local ta se iom 19 ye ka lo shilang atul lo dam takin le mi siliat tona chuan Julie chu beidong tatak zetin alung te chezo ka mi tui chu tla zoi dana chuan lo bum le derani apa chu dam chiang le si a dar thlang ma chuan in ina mel mu tak po puinin che to lo Osborne ni chung chuan atan limna ni om ve don lo ani hi chon chu izai porel lovin khuma chuan amua engtinia om dan tur chu ni ta ang asia du ber chu heti hana top chu ni tamai siale khale kha wang khan fia tumin helai ram asia lo ram he panani si a dokan chunga telephone chu ron ri a
tunge ma han bidu om churin nge ina poshelo phulo zetin phone chu han lakanga khwal chon tu in lengi nei nia karun tir chhozok don imni a ron ti a Julie chuan tunge ni han ti sapa khwal chon tu chuan Mr. Prescott ati a Julie chu thowat aril ruin o dan ati a khwal chon tu nu ne nai ro chuan minong hak turin shil ro kalo chu khlange ti a man mo takin a maya mitui sul nu te chu han ti faya powder te hanin noya dana chu engwanga local nge niang eng thunge ron shilang lo thon na le phone na ne na khata athin phu te chu ri dot dot a ko te chu khur dar dara a mai dang le pho chu lo sen le deuh to man mo zitin kailon chu zo thla a khwal chon tu pa lam chu pan ngal dor dora khwal chon tu pa chuan heta hi ome nula lo ti a Julie chon hon hoi kwal roya chuta kuthiana ba na ron mira asiat ngai lo top o hian Julie ron ti a Julie chuin hervat aron bitu melan mu chuan shilshan ngai lovin dana pa ni ti shengal meya anin chhun le lo ni ma se samatruak de unwal to a abyang pothop deuh to Julie ti ngai na shelo le shil hai chuan nilawa han tirngota ma se ri ru film le thoya Julie chukani e ma se kalo be se ho lo che sin Mr. Prescott han tili a chu chu tha tunge kani ti sha thi tuna chuan thun mun te remin kan ti ti dun thei don lom ni Lionel Prescott chuan han ti a ma se ka Julie chuan han tile nia nia han tan chiat ngai na to lo Lionel Prescott chuan Julie chu thlenga chuan a pot thu a akianga a thut ve ma chuan Martini in tora laktir ngala ti chuan Martini chun in dona Lionel Prescott chuan atopa chuan kanin tong ta mo han ti a engting e miron zon mo kan ha min tho sak to tur mi thiam te karwai thina lom ma se chu phei chui chunga ka ti lo nia adik takin soizokila danan min chila lom danan mo shil che ni e Toronto a consulate atangin a sia a chu chui ring em Julie chu phuzok Toronto a consulate ne na tanga New York zin phalna be khala sharing chutia dana chu thila hre chuak theini chuan Georgian be ya lo kir le nge ni don chu ani laina lo tlan bo Sunday mai si a Lionel Prescott atong lai mel chu mu om poina langlo ka mu thei dan che chu thilpoi mo bernation lo a chan tak jok chu karil ro ha dam ta huai mai ti hi ka phalo ka fa pai ka tan chuan engkima ka engkima ni a alu ma thiam lo na tam tak po ka nei mai the ami mal nuna ka lo in rol ve na chin te po hi ni theyanga han ti a Julie chuan mit ko san oka oilo mel sitin dana pa chu ena isoyom ja chu danan kan chan china shil chem ni han ti a ishelovem ni dana pa chuan lo tilet ve thunga Julie chuan lo thinga ngai to dan po ka shelo han ti sapa athu soi chu ka sha thiam pui khop mai dana pa chuan han ti li a asoi dani ni dam lo ni na soi sin Mr. Prescott masi dam le si ani lom ni Julie chuan an ti phong mea Lionel Prescott chuan muang changin a tona chuan ni shi chuak ta lom tunge shil che an thiange korini dana point an mu phak lawa omatanga mini relotia anoin rol aring renga hanti a Julie chuan mit tui tlalek lekin chuti ni si engwanga min shil lo nge ni enga tinge thudik tak min shil mai lo ni hanti a Lionel chuan chulama chuan keima thiam lo ni mel khop mai achan po soilo tura kangin tlat wangin hanti a an ngoi dawa chutiang thilan soivel nan chuan hilai mun hi arem lo kher mai masi soilo theipo ni si lawa thuthon ka mu wangin dan chu local turin ka chalo ma hanti a Julie chuan eng thuthon mo hanti a Mr. Price an hena tangin Julie chuan lu wana masi eng wangin nge adama chuan ron thon che enge shil che hanti a engai ro thei mai lom ni dana pa chuan ati a Julie chu shoka ron no tu omang mai in tong chu har sa ti a atopa har sa ti takin masi ka pa chungchang chu danan hena zep lowin ka shil vexia hanti sapa kashalom dana pa chuan ati mai sia Julie chuan chuti sia dama chuan engwanga ti nge ani han ti le a ka ngai dan chuan ni chungchanga rilru enga motak kan put thei ring ani berang chu dana pa chuan an ti char chara Julie chu han ngoi dewa chuta chuponi se dana chu engwanga tir bo nge ni an ti fawa kong chen khata dana pa na soizo ma chuan Julie chuan thilom dan hi ka shi thiam lo vel ve kani khoyange tuna dana chu om engwanga nang ber kherin minon mo nge ni eng thunge ron sui tum chia an ti zungzunga do thei takino dana pa chuan an ti phota tuna nguna phei chuan han ti le a aban re ka rang ka chaksana bun chu han enjok tuna hian dan chu Kennedy airport a lo trumin abuai vel mekin karing da ka rei lo te a hemi mun he lo thengang chuti chung chuan ala kai lo tan bo mai lo nan
kalau veng che ni ber hi han ti a Julie chuan I office karon phone khai lo sia ni mo han ti a sha e mara khan min shil le chhong alom minon shil ma lukin forest bay atangin danan I bodai thomin lo shil man to a ti pain dana pa chu han then sak ka thu so hi oi mai ro tuna chuan kan ha dam ta huai mai han ti le a Julie chuan lu thinga dana na soifia lo chuan han ti chuan dana pa chuan engchung changa mo price le kharun thon chumo nge athil ti lailana chung changa lo ti a engthil ti mo engthil leilan chung change isoi Mr Prescott hethila hian thil in thupinga mola omani chuan emo ka shar ve tur thil ani chuan min shil theilom ni Julie chuan han ti a ila she chuak thoi thodon alom dana pa chuan atia Julie chuan khongai Mr Prescott hethil hian dana le keima chung chang em ne khoitel dana chuan min ne tum tho shil tel che man ti a shil telul mai dana pa chuan athile maya ti chuan nang chuan irim ti talawa Julie chuan han ti sapa Julie ti pain dana pa chuan Julie kut chu buana dana chu mani thunga ta kal chi ni tlang taka ka soi du in karinga ka han shilang che anu ne nian mel thata ka nei kan lo ringa kan fapa hian American meicha hausa tak mel thata ka nei kan lo be sia masi chu tiang chu lo ni si lo han ti a Julie chuan ifarnu fashion korini han ti chuan dana pa chuan kashia ma se fanu pathum lai kania fapai ro chu pakhat chau kane chu wangin ka fapane chun hi chu chan ka tum re reng lo adu dan chu pompui turin alama ka tangzel don ti po ka she chiang ani miri rulul tak ti har tak zong ani a ke po kani thawa ado da zong ai om phot chuan ti paina da han san a ka soitum chu siang chu ti ro han ti a Julie chu bungat ka shia sin ati a chu zonga felvel ve kani chu dan nuai ro chuan lim takin alopum zam ngal mai khel lawang che ma se dan ve nia ma se dan du dan hi chungai sangin a za thiama nang po hi iche dan le nung chang hi du zong tak ni in karing dana pa chuan ati a chu dan nen kan chung chang ai ni rupu dan ani si chuan engwanga adama ming te khan soi chuak tel ngei ni ke ma min kang kai tel ve ni chuan ka sha ta dik velom ni Julie chuan han ti a telul mai ma se Julie he til hi dan shemi dan lam thiam ten an ken ko hi thazokang ke chu sha tangin bank kar ka ni a han shil dan tur chi po ka shilo dana pa chuan ati a ka pa chung chang em ni achan mumal om lo topi nei tilumiti na em ni Julie chuan thin phu dot dot chungin han ti a leone la chuan Julie von lai chu han mit sara chu ta tha a nilawe ipa khan ama nun nang ye la a ma se engwanga thinge ni ti chu ka shil thei chein kain ring han ti a Julie chuan dana pa chu en ngot adaman hemi chungchang a hian inrol na nem ni han ti a chuta lu thinga karing lo in chan thatak an ni si a engle khole thil lo om ni ta se engtin ngi han chui chu an ti le a leone la chuan ama nula thu maidang lop lop chu han en bang banga chuta ngai dana siam fel le ta ni na lang ole thil om dan chu shilfia kan tu mangke ke po tlema zong ka tel ve wangin a han ti a han khu khar khara price ne na tanga lekha ka don kha ka chil to che nilom ni kha khoi nge kan ngai to le tiang nili lai liam to khan ani a dana nen ya te in len wa ni tak khan an thia kal tlangin telephone message chu kalo mu a in chung ko mobile phone na chu miron sha ti ra han ti a Julie chuan ani tak chu ti sapa leone la chu han ming nur dewa I chan chin chiang kwang taka sha ta hara dana nu nen chol kar thum ral ta kha Miami a kan manga han ti a Miami Julie chuan makti email do in han ti a dana pa chuan an thia in voi tam tak danan English nula kop tho telephone in ron report a ma se kan lo lak ur son saklem lawa han ti chuan Julie chu lo khuru de udar dara dana laina la thu takle ni na lo lang si a dana pa chuan han soi zom zela engle khole ipa mi chu ka lo she to china chuta price khan aron soilan le ta ka phei chuan ka she chuak le ta a han ti a Julie chuan price chu ka pa ko pu ni si a lo ti a ka sha lo ma mi leone la chuan ti a mel chu thu tak le a eng tiang che nge he pa hi isha chian han ti le a no pangte ka ni tangin ka she to lom kanun min boral sana kapala khatiang ka han ni zui le a ti chuan mun chu da ma hian a chil ta a amo phurna chu keng tlang ta ni Julie chuan ti a leone la chuan han tinga ta ipa chuan leiba nga le ni oma han ti chuan Julie chu lo sen a papa adi kalom amwal powder tur adama sumina chanhim ta jok mai po ni alo ti a chuti mo leone la chuan ati a
awa chuan aring lelte lang chiang lia engting e chu chui sha the han ti zui zata Julie chuan adaman min shil vekalom kapa han thi nu chuan labor rule tura pung tam takalo om wang chuan har sanna potok na sale ni omasin kapa khan pound sang ingomo za talo bani karing lungina tan mai ai chuan ama nunna la tamai ani han ti a leone la chuan ngun zetin nula chu ena anunna alak chuan aleba chu chinfel the pha don em ni han ti a Julie chuan dar han sana ka chia topal thila lukhong nei turin poisa lo da khomani adama chuan chung zong chu khoi veka adama soidan phei chuan chu chau chu kuta nu chhiani na soya han ti a leone la chuan ani tak chu ani le chu chui zot lem chuang lawa mo han ti a engwangi ne ka zo ang Julie Insurance Company hian mani in tilumte KC an ngai saklovin engman pe hleine chu phei chu ka shia ama se dama chuan special case ni na soile zela special case a ni e Julie hetiang thila special case omlo mandi in tilum kok lam thil re renga ka ti na ni chu ishi thiam mayem bitam takin hetianga sumlama har sadnan han to hian manin tilum mai ti an ngai to fo renga ma se chu tiang thil rungot ani lo an thi wangin an leiba an pumpel chuang lo chuba ka insurance company ho hi chuan chu tianga thil phal an ni heklo ka thu soi chu ring mai ro ka sha lom Lionel Prescott chuan ti a Julie chuan en ha a ma se insurance sumani silo chuan han ti a Lionel chuan chu chia chu lom ka soi tum chu khoi tangin nge suma mu alo ti a Julie po chuan ni e lo ti ve mai a Lionel chuan price a hi ring e ma han ti a Julie chuan adam mo ma se lo ti po ni sela han ti sapa Lionel chuan engwanga nakin lam dewa ti chuak lo nge ni ti iti na em ni han ti a Julie chuan ni e ti sapa Lionel chuan ming deuh ko ka han shil dan tur che po ka shi thiam love ma se ka sha danin ipa in he chia ta to ma de hian price hian ama ta na lo hui lut vek to ni han ti a ni lo Julie chuan han ti ringot alan dan chu ni miao silom Lionel chuan ti a ma se heng thili eng tia shi thei ni Julie chuan han ti le a Lionel chuan ngoi dewa englena chan chen khat ka nei ve nuala chung khat te po chung ho nen chuan kanin be pop ring ani han ti a adamana ron soinu in mo adikalom khatya thu thon te kan mu tak sia chuan dana na lo khop mei chia he thila eng kai noi til ta si chu chiang le zola chanchin shat ka du ta ni ani le mi pui wan tlang la ka ming chia na i thi te kha enge omzia engting e midangin an lo shat ve thei he thili ama ina ron ir chuak me ni karin dan chia chuan price a he film khur tok lo le in chui chwain ring lo poni mai thei engle khole england chwa sana man mo taka atlan bo dana te hian mirin lel akai pal poni thei bukang chu Leonel chuan han ti a Julie chuan thil kal nu te chu han chui let neu newa chu thil chu adik si ni edama chuan a chen na mun nuam tak mai chu engwanga ron kal bo sana Canada local nge ni dana pa thu soi chu lo dik poni ta se engwanga chu tianga thil rap thlak tingam nge ni hunrei tak lo in kop dunan ni si a ma se chu thil chu engwanga ti nge ni an ti sapa atong poring lei thei to lova email du omna wang poni mana chu sui ngai to anga em Leonel chuan ti a ke ma hi mo Julie chuan lo ti ha maya ni e danan kan he na price an ne du tho che min shil thanin ka sia Leonel chuan lo ti a adikalo ma se chung te chu kapa poin shevek si a arim ti em chu zona chu mi pathum lai nan zo na ni ta dana pem gele we le to na bula om hian Julie chuan tim dewa arim ti ni karing engma phei chu soi lo ti a ita na upal tuk de win ngai lwem ni dana soidanin kumsom ni zetin i ai na upani na soya adikalo ma se Julie chuan ti sapa Leonel chuan martini chu inzawa engle khole thudik chu kan shelo poni mai the ma se he thel theng roi chu chang sa kangai he mishing hi mi thelo takani chu chui ring e man ti a Julie chuan engma soilo ngai dan han siam fel torin a ril ro chi ai lu tuka ma se thil pakhat fin fia du em mane ti chuan a bek chu han honga lekha chu mania alo mu chu han phor chuaka dana pa chu pe a he lekha hi ka mu a han ti a aril ro he thila hian danan til neng mani lo top ti sha na nei ngala Leonel chuan lekha chu ngun zetin han chiara mela chuan rin hel na lo langa kare danan he tiang in ne na zia chu ring lawang chu ti ro han ti a Julie chuan a muyan lia khu lapa atira chuan rin lo ngai da po ka shelowa aminga injak ngei sia dana kuzya ka ni le nei lo ka she boxi lawa ti a
Leonel chu bungat ngat ani haulo chu ka shil theng che forest bay tanga ziani se chuan ale khapuan man atang pe da sha the nga lang an the chuan monogram amang china ti pain le khaip chon in le wangwanga he chu monogram ani han ti a Julie chuan dara san oka ka shalom he le khai phi chu ifarnuin anina party na siam tuma miron somna khani in karinga han ti a ti chuan mi tu berine mo hele khai ziak ni ni ringa ni tro tunge nyang price a emni Leonel chuan ti a Julie chuan anima na ti sapa chuwang chuan emni ni wa kai lokal ka she du ni dana biak nge ka du wangin maset idam zia karun mutasi chia ingai thalo leng tiro o Leonel chuan Julie bianga chuan zaidam takin han to saka khai o Julie hun shom takilo tongani chu keima thiam lo vekani e dana ne na price chungchang shil ka duwa nangaril ru tor le itor theina lam tor kalo ngai to phalo to pani dana chu fala biange ka du sia hanti a tuna zi chuan Julie ril ru she omna le dana aril na zongjong chu bo vek dana chuan lo mangai tak zetina lo rin tlak tak zetani ti muchiang le ni in sia chumi fianan la akuta le khange lo kola dana in ro na ni haulo chu edam point Georgian be chu chua san to nge nga dana nen chuan ron mungam to kherlawang tlema kong diklawa ka ishwai na lo om man thela lo ni Leonel chuan in lama shwai ho che po ka du nga sin Julie masidana soidan taka to lai mi hi chuan a fala hun inga mo chen han man dun tein du nge in karinga englo khole Prescott building chu ven do nang myang hun la kan nga sia han ti a Julie po chuan remati a aril ro han ti har po chu mamo lein sia khovelin chong sang ber lo omna ko thlera chuan an tan pheita a chulai phia chuan Prescott office po omani office in kharna ama se abangdar thlang vek hol zau pui me a chuan an lota in khai chona elevator sa chuan an chunglam sang taka chuan roi chho zar zara Julie chuan Prescott thausak tur ja chu lo chut neu Leonel chuan Mark Twain a soi khaila sharing empty pain office lian ro pui tak mei chu chuan mel takin han clear kwala Julie lu thing nar han mu chuan he thian han ti a Mark Twain a chuan Boston a chuan engzat fakko tam nge nyang ti in an zota New York a thung chuan engzat fakko man tam nge anianga thi lom ti pain an thin saka e munian ti lau lo che mo han ti zuya Julie chuan ba deu na khian lau shan love han ti a iri ru pol awak na nge Leonel chuan han ti a Julie chuan Mr Prescott dana chu mei sa ho satak nei turini be se ni in ka chita han ti a angai dan chu thatok tura ka ngai mai cho ni Leonel chuan lo ti let ve thunga minan fia chin ve ni mo Mr Prescott Julie chuan han ti le ngata Leonel chuan dara san aka anima na engtiang takin nge he munian iril ro khoi ka han chin du mai nia ti a hotela chuan an kirle ta Julie chu chawang ring hlia athil ti dan chu dana chuan ngaidam thei takang mo dana pala chu chunga ngil nei na samai sia masida ne na anin le china thuk tak mai te chu alo shia te mem polo be se lawa hol chunga carpet pha zui mian kaltang don lai tak chuan dana loading reng chu muta ading chot ton ma dana nen chuan in nang lo takani ama phi chu la thumun reng ni thoma se sut buang thak mai ha a su thak noya chuan ton ma a korma in hong de huaya hak thin ang ni tolawin kamis war thiang lim nal tak ngong nalwa mai ha necktie du mor zan mai bok akut pani in aki korip te jena chotaro in hera Julie churan mu veta a amela limna le phona lo lang chuak chu Julie tan po han mu mai thei chi ni lo dana chuan Julie nunglama apa ding le hol chunga midang lo om vete po shi chang tolawin Julie ti pain ron pan phei ruaka alama han podora kumtam takin muto in mule ang shimin han puma han fop ta a chu phei zong hun re ni lo ma seril ru zong zong in do tho takin a fop ani ti chu Julie chuan hai chuang lo ama nge point chu second re lo te chu he khovela anun ti lim tu ber ni si a dana chuan han thla a ka thwa ka boy thel pe kani hi an ti thop sata Julie po chuan kani ve tho lo ma lo ti ve sapa dana chuan pa chu han ena heng theli ilo ra man chon email phota an ti a itan ti chuan ka tangkai phone lom ni Leonel chuan lo ti a Julie chuan siai khum saka dana chuan khongi ombo de ya minute somni zet ka ngak chia ti na pa chon chwa chala Leonel chunu ya ka thu cha che kai lo mulovem ni han ti ve thunga dana chu mungat ma se rei lu tuk de lo man ti le tra la Leonel chuan I Julie hi ipu Prescott office kan mu tir ve lo mati a ani tak chu ka shi thiam ta e makti wanga mel do lang
makti wanga amel lo danglam han mui to mani mo adikem dan chuan pa hne na chuan han ti a leone la chuan dara sana ka mi chidang dai takani kanin she thiam dun khopin ka sia ani lom ni Julie ti pain Julie chu han nui saka dana chuan noi zat me zetin Julie chu han ena karing chia lo han ti a chu ta pa chu nen le a chuya kan som ve ngal che chu ring lem su thu soi dun tur kan nga si a han ti a chu zong sha sa lom leone la chuan lo ti me a Julie chu ena nakina kanina chuan ni lo kalang chu ti ro han ti a Julie na chan ve man ma chuan dana chuan nak thu ka kan local chawanga lo ti a Julie chu lo tim deuh chaya dana vek chuan kanu khan mi lo ngai to lu thuk du su se ron shilang che kan tlan dun lo to pang in nei na dan pa ngai takatiama chu chu mungei don ani chu tiang lam hoi chuan aril ru lo petole thil lo ro man zung zung turin lo shilang che han tili a Julie chu han ena othop sathian tuna tang chuan kan chung ko zinga chhar teli ni veta chu chu kan du dan ve ve ni lom ni ani em Julie han ti a Julie chu bungat a phur lu tuk wang chuan tong po tong chuak theilawa leone lena kalsan tak nu chuan dana chuan pindan lwa te ne man ti a Julie chuan nei tho chila dana chuan a tha e kan chho dun don lom ni ti a Julie tan chuan nial phal rual chi ni lo kailon chun zo chawa corridor seizet mai chun zo pheli a dana chuan a to khau lo chu Julie chuan makateri ru deu a be ka tang chuan cha bi han la chuaka a thlaule ngal dana chuan lo charwata ama nge in kongka chu han honga kongkhar chung lama plastic phek lai ang reng dawa ti boy su ti in ziana chu pon lama mi mu thei turin han tar chuak wa kong chu khar tangal mi a Julie ti painan ko angal chota he thiangi kachunga ti le to ngai suang chi han ti a Julie chuan kati to lawang ti pain dana ngonga chuan kot panin akwa lungchim takin han fop ta dana chuan Julie chu khumlama chuan akai pheya Julie chu khordar dar isu thak lai te kha achwar chevik dona lom han ti ne ania dana la chuan engai poimo viau le kan phelange ti paina kor chung chu phel muk muka dana chuan ni zana ka hun man dan ti sha em ti pain Julie chu akutin han nim sala ka be dongin ka mangang boka i bona chin le i chunga enge thleng ka se lawa hela ei omani ti shaila chuan kalo ho ngal wangwang tur han ti a Julie chuan danan akorma kel na chu phel pa in chulam zong soiri su to nanga hi chuan han ti sapa dana chuan nanga nga karil ru ne le min ti boy thei tu hi tu ma kala tong lo tu ma re reng ti paina la man pot na ya Julie ka mangai che sin eng wangai la ka tanga in thiar film dai thei tura min ngai ngei ni eng ti ngei rin thei zo ka han ti a Julie chuan ipa dam lo ni ini soi sia han ti sapa chung te chu a shil fia lo chem ni price chung chang min shil do wang lom dan chuan ti a kashia lom ma se chu mai chu ni hek lo Julie chuan ti a eng dangel oma engei soyom zia dan chuan han ti a Julie chuan min tho tir lak en tir don chinia ti a dan chuan apoi mo hlem ni atia Julie chuan ishat vedu takin alo te maya dana chu an thode huaya kanhe na tanga ikal bo hi karim ti to lo hul hwala ni han ti a chuti ni le min kal bo tir lo la ni me lom ti pain Julie chuan dana ku chu laka nga han thu chuaka dana po chu han le thak amiti ro chuan Julie chitla chu en zui reng thawa Julie chuan a bek chu han honga le kha thon bok chu ron phor chuak le ta en lai thi thiam vek mayang han ti a dana chu ron thu chuaka le kha thlep chu thatche zitin han kai phara ma se rei lo te a mel chu thinur na wangin a dur khap mai te nom le tok mi bol lo chu chu ni na chia ne ti ta bor bor mea Julie chuan aron na ya tumo edama mo han ti a ni e adama mi bol lo aring ru han thrai chum ta kania kanap ni dan chuan te mak inin bia e kha pana shil lo chem ni shil lo ine na shilang che kha min shil ve chau ni dan chu bungat akut pani chu angong nung lama suya keman ka shil chein thilol samzo kin a ring aniang ma se ni lo eng le khole kan the ngil dei thazo kang Julie han ti a eng chu mo price amule kanin kara ain rol boy ne hi i mule to pok ring chia lo akal bo em ni kan ti dun lek nuwa adol zok ta ni kha ma se khoila yange kal chu min zo chu ka she du lo ka ngai ven zui hek lo dan ti pain Julie chuan dana khop chu wana kapa chung chang ani chuan min shil ve don lom ni kanin kara thuru kom tura ni lawan ti a ka thuru ka ni leinem ti pain dana chuan Julie ko chu lakangin han fopa ma se dik mai the thu dik ta ki shar lo chuan kanin kara price hi om fo po ni mai the an ti char chara
Julie chu han en le te te a kapa chuan eng tin chiang nge hril che ipa lei bat chung chang ishat lo tho te ni nge ka ringe han ti a ni e pa chuan min hril do lawa ma se kanor lui ve tlata a dana chuan han ti a ti chuan price chuan kum tam tak he sum don na hi amaina local pui ti chui sheta a han ti a Julie chuan ani nge yang ti a ma se chu lo suang to phangai lo dana chuan ma se eng wanga ipa chuin thattamai nge ni ti ro ka shi chiang thei cha lo ni han ti a alei bat wanga niang chu Julie chuan ti a dana chuan lu thinga athira chuan chu chu karin dan ania ma se ni tatlo ka soitum chu kum engamoti chung chu leba nei na om nge ya ma se eng wanga chu ti te thuta ronpung ta thut nge ni han ti chuan Julie mel po chu dur deuh khapa achan chu shelom ni han ti a fin fia na ka nei chia lo ma se ama eda mangi chu zona chu chan thei ka ring tlat dan chuan an ti a adama a Julie chuan ti a dan chuan Julie min te beidong man hle ni I han bo dei meya tuma ni kalbo na sianum silo engwanga tuma shilwa kalbo dei ngei ni gale we te la inan che silo hele kha chungchangi an che ve lo re renga niang ani lom ni mi pani chu inan sia chu nang le hele khajiak tu hian ti a adama mo Julie chuan ti a ni e engkim maya ma hian a top tlatalom ti chuan price amuturin kalau kala eke bina khana lo oma enga mutaka zong ni ina langa tuna chuan thil zon chu hele kha hi ni ti ka shi thiam ta vek mai minan mu phei chuan makati le ti lang reng min lau le ti lang buka ti chuan a chanchini sia chui shilta a ni e ma seng ma soi thadu lo mi tu te po an ti lo pui ti swala po hi chuan an thinur dana ngai dana siam the chena ma se he mishing hi chu ne ho lo thin urom poina lang lo chu wangin an he nei ke le to lo tur zia te ka chila ila ka tangai thiar fil him turin ka ti mia mai ani lekha chungchang hi soi langem thuta ma soi lo a soi chun chu hetiang thila thlen nu hi chuan keima imu du to ho lo tur thu soya ma se eng thil thlenge a soi chu ka shi thiam lowa tuna hian ka shi thiam ta chawni an he na thung chuan English press meet na chungchang an ngai ven let thu ka shila police investigation lampoin an beng war le ni ti ka shila chu chuan ti boy ta le ni kha engle khole he thiri nang ma wanga ti vekani keima wangin mo ipa khana laka batla talom kapan mo ni e price khan ipa ne na sumalo puktir ve a aru na tur chu nei theilo poi nang ma hi o dan Julie chuan te sapa amit tu chu tling kyawa dana chuan poi ka ti khop mai boite ma se dik miau si ipa khan kong sang sangin alai batna laka changa fili memo ruldane mo chu zong ni ngei na langa hanti a Julie chu khor dar dar dana chuan nangte chu indem re reng so ipui thei chuang lawang price hi mi lai nat na nei mi alo ma ni masial mi ani min lo shil se chuan Julie chuan han ti sapa a shil che chuan adama chu danan han ti chuan Julie chu kona ka nei du don lo top ti in sia lo ti khala dana chuan ipa puisa vek si chuan ipa ming liauna tur chu chan him ta a ipa chu lung ina tang mai the ni ti in shirana chu sui rem ti don lo top ti posia chu wangin ipa kan na man ro fung chu nang ma hi ni thlatani an ti chuan Julie chuan ma se kela chuan adama chu nei ka lo tum ve si a lo ti a dana chuan zaidam takin thil dang pol om cheu sin ati a Julie chuan ngai thalo zetin enge ne lo ti a dana chuan ipa khana thuruk chu toy mun he na ashil ve ti a tu ne na mo Mrs Collins in he na kanin en kol tu nu hi mo dana chu bungat enganga thuk nge soi phei chu ka shi chia lo ma se price ne na in chungchang hian aril ro ti ha zia chu asoi ni nge yanga ti a ma se Mrs Collins se chuan engma min shil ngai si lawa Julie na han ti chuan dana chuan Canada la mai han zin bo tak dei khan price ne na in kar chu ila thu tak wak lo ni na sia han ti a thohala engle khole price chu a thak takin na che zui tare renga inin te chu mani nang mai ngai na khosa vela tun ma changa anei tu pa chan lo chang to ang main adu du ti kwal vel ni om takani chu chuan Mrs Collins ril ru po ti boy de uni omi han ti a ti chuan thilom dan chu aroin hai lang ta ni mo Julie chuan ti a manin that ke sang chi chu chan chin mumi ti han an ngai ven ve re renga lom dan chuan lo ti a rin har sa ka ti mange Julie chuan ti sap eng chu mo price chung chang chu mo dan chuan han ti a nilo chutiang thil kapan alo rem ti mai chu Julie chuan han ti a amangang e mani ishereng lom ni inula na le buk sia ni lom ni dan chuan ti a Julie chu bungat accident na anung jang ro asona chu chuan hun re taka che son tir theilawa atopa phi chuan thluak po han ti a atop chot
soi to so engkim ka sheve kalom ipa thi dan min shil ni khaida sherengem dan chuan lo ti a miten longchol na khan mo Julie chuan lo ti a ni e ti chuan Uncle Maxwell chu thil omdan ka chui chhuat tir ta veka I chan chin chiang ta ka shiat ka du wangin dan chuan ti a I thil shiat chuan ti nual chuang lo chem ni Julie chuan ti a chu tiang ang omin ka langem dan chuan lo ti mai a price point chu shereng dan chuan ti a Julie chuan khoyange kalbo ta ka han ti a ka shelo police win an man thoi ta ve ang engpho chu chunga lo thleng ni sela ipa nu na chu I kokir thei to chang hei nem dan chuan lo ti a adi kalom Julie chuan ti ve me dan chuan anin thla ka zanja ei tura len choi du emo chuan ti a chu sui du em ni Julie chuan lo ti let ve a ke ma mo ke du dan chu ni love ma sei du dan ang chu poi mo zo kolom nak to ka chuan kanu muturin ka shwai don chi a chu chu ka tum dan ni zan ini chu nang ma thu thu om tur ka ni lom dan chuan lo ti a chu ti ni le het a hian ei la ni me lom ei tur chu ron la turin kan shil theilom Julie chuan ti a dan chuan kari ru she thei re woni hi mitam takara hanlen chwa puyai chi chuan hetia mani chowa pumbil thei chi ka thlang jok dei sin han ti a Julie chuan dana dara lunga pain inu chu hu phurom viau long mo han ti a dana chu nui hok chu tilu tu ka hu phur omani leinem ke ma chungchanga ngat phei chuan nu thato patling ani lo ti a afa pa nei chuni ni mia wa Julie chuan lo ti sapa nangla amonu nei chun turin don boka dan chuan ti a kaniang moti pain Julie chuan kona dana mit meng chu chik zetin han ena dana chuan don lomni du tak chu chu irin me thaber zo ka ngalo ti a chumi nu chuan chol karyat lai ral nu chuan Julie chu Caribbean tui pui dum pol shinghul me tang chuan atui cheng zo chu ron chhuaka tui pui kam tia wut chunga chuan kalin tum thinglim noya apasala ma lo ngak ring tu om na chu pan pheya dana chuan Julie lo kala mu chuan ating tang chu si ra da a Julie chu lo bana tui pui alrim poi nam wang wang alom le ma se ke chuan rim tui ka ti zong takani han ti a Julie chu han ko a Julie chuan an nam son laka I hu ve ka nga sin han ti a danai ro chuan pui solovin Julie chu lama han pota achunga bokrop khopin an potlo a tui chen chu noami ti em han ti a Julie chuan te reng mai min lo thlireng ani lom ni han ti a ati ra tringin ka thlireng che mole anom ja ka thil reng che kha nak tu kai kyanga kala seng veng chu dan chuan ti a Julie chu nuya dan mimal ta ni lo chuan ti ro han ti a dan chu then sak chu tiang lam ka ngai to le ne man ti a dan chuan nili or chau kan nei ta he muni chwasan ka shengot mai Julie ka chung te kyanga han roi le che chu ka du to lo le na a kan pani chawa umdun the hi ka thalhela ni ati a Julie chu han nuya do tak ke mani pwal nge in inte chu kan la nei veng chu I du dan ni lo te chuan kan leng chuak fo lo wanga kan pani chuin kanom dun meng chu han ti a dana chuan han pot nai sawa kapa ni pui hun lai vel chuan Toronto laman na chel turin min tiama Toronto su nuami tin karing niwa khopui te angani lawa chuba ka hun po kan nei tam dun tong chu ti a Julie chuan lu lo thing minning le mai se lawang mo han ti a chu zonga thengai lawang Julie ka kham thei lo che ni ber hi ka tak sa zom pui ka thi sen zom pui ni miau to a katan chuan thlem tu du om thakini sia kanu pui ni hirin har sa ka ti khopasin dan chuan an ti a du tak irin mai tha ang ti pain Julie chuan a pum chuan khoya shereng ro ni pui huna Toronto kan kal hun chuan mi pathum kan kalangai to don sinan ti a ka sia lom dan chuan ti a mit meng ti chu damin Julie chu duat te lang reng mai Julie pum chu kutin han chula ipoi ti lo ti ro han ti a nang Julie han zo let ve chuan dana chuan Julie samte beng te chuan fo saka ipum chunga ke ma fa nge om ti han shat luka thil shat no mi awang viawang kalim ja hi she phalo zo ka ne ti a ke takasin lom ni nang manen kan fa nge lo pyang tur hian min ti him lutuk ti pai na nin beng kanga dana po chuan a tha a Julie chuan thu chwaka a khup chunga ku chunga ta pamile David te po kan mu thei don lom ni han ti a I du thu ni mai lom ma se kanuin en kol that viau che tuma in bua sei ve po tulang atum hu masak ber tori shin sak don wangin a phurin thei top chwa en kol che tum tlatani dan chuan han ti a afa pang thawni chumale Julie chuan atis laka chuta dana chu han ena kai khatal chu breta po ya ta kan len pui thei don lom ni ikyanga dil sak tur chi na ne na kaloin tiam to si han ti zuya dana chuan ni te lu le a kani en thiale mixet kyanga po hun ri lo te dal chu kan khosaka tul don ani
kani nei ni te khan kani chuan ithil ti dan hi ngai sang he chiti ka shireng mai kori ni la England ramlama kalbode tum tole nga la han ti a Julie chuan dar han sana ka ithu thu lom dan kan pania kanom dun beranu engma nu phur tur om leine mati ve me ya dan choron thu chwa ka that chom zetin Julie dara chuan ban chung hata kan wa nei dun le ni Julie ole villa lama ikerle tong myang very ti point kanai tur lo pe diam tong chumi ma nin silfai te ka du don sia ibul ngei zela an ti a chumi tailam to taka chuan villa bathara chuan an thuduna chu thlar kar muan tak mai chu are rui mai thunga Saint Lucia thlar kara Cape di Emerondi a he villa hi press ko ta ni chol karli ralta zong ka he muna hian honeymoon mangin an lo khosadun to a chon borak lum tok chau mai le zan borak te chu nuam tokin Julie vun te chu ti moin alang du om sot sota in mangai ton dun tak men ni na chuan tuma dangan ngai lo le ni Julie chu thungoi de wangwanga dana chuan an nge nga engai to om chu ko sia sin Julie price chungchang ngai to tro yan sheve chu ke point poi ka ti khop mai han ti a ipain ka she du ti she tlatalom Julie chuan ati maya akut chuan dan byang chuan khoya ale kha mi mu tir khai ti dikani e thile kala kalo in thup rei lu to kani han ti a dana chu bunga Julie chuan engtinge chungan tiang le han ti a engen ti theyang ipain ti lum chan dik takani che asilawa sum don lam the a e rong na te nom takani ve maya chuizui na ten han nei le zelanga mase han putluk na tur chan thatok an nein ka ring lo dan chuan ti a Julie chuan lo thinga kalum pui thu soi tai la mi a min ngai ngem dan han ti a dana chuan Julie kut chu chela teulo mai du tak miril ru thatak ngil nei takini miaw lo ma lo ti a Julie chuan ani mai thei azalin na chu athi kom lo khop mai ati sapa dana chuan uthop satin hetiang thilte tilo se ka nei thei top nang chile hote yan wa kwalti ang ni enga muza chu kan la nei lom dar kar som ko paruk ze thun kan la neya chumi hun chung chautal chu kala ka tang hian itla fal don lo re reng local te Julie thi pain Julie chu han kai thawa ti chuan the spirit of Atlantis ti chu alo top zui ta ni